Awle tuna kan hmuh ang hian house tour kan nei dawn a kan hmuh lai hi kan house tour neihna tur a ni a an in hi a lian lo khawp mai a hetia pawn lam atang en pawh hian lian over ang kha a ni lo a a dung hi feet 30 a nih avang hi thum nga a ni a a dung aiin a vang hi a lian mah zawk a ni amaherawhchu a chhung kan lut anga engtiang in nge a room te an thil plan dan hrim hrim hi ih a mumal riau in an sawi a chu chu tun hunah hian kan thlir dawn a a in len loh ngaihtuah in a chhung hi a fel fai tih an sawi avangin tun hunah hian house tour kan nei dawn a kan lut chhin ang kan en chhin dawn a ni aw umm tunah ka lang. Hei hi an garage a ni a hnuai berah hian tiang hian garage an nei a chuan tunah hian an inchhungah kan lut chho ang a inchhung hetia pawn lam atang en pawh hian a zau vak lem lo hei hetia kan hmuh ang hian maw zau vak lem lo a amaherawhchu a chhung hi a fel fai. Ih a reng khawp mai a a nih tur ang hian a ni thlap an than tih tur ang chi kha a ni a tunlai kan hmuh ang hian hei hi an kawngka an kawngka pui a ni a hei a mawi khawp mai an kawngka pui te hi mizo pa siam a ni a tunah kan lut ang umm kan han lut phawt a kan hmuh ang hian kitchen cabinet. Hei kan han hmu nghal a a mawi khawp mai an kitchen cabinet a pui khawp mai a hei kan hmuh ang hian. An uluk khawp mai tin a rawng pawh hi common lo rawng common lo deuh mai an hmang a heng lai te hian thleng silna kut silna a ni a. Chuan heti laiah hian mumal deuhin tihian bathroom te a awm a fel fai khawp mai a sawi tak ang khan a nin hi a zau lutuk lem lo va amaherawhchu thil reng reng hi plan a mumal khawp mai a kan hmuh ang hian he lampang hi television awmna a ni a. Chuan varanda kan en leh phawt ang a hei kan hmuh ang hian pawn lam varanda bangah light hi an chhi a light inthup te pawh ka tia kei phei chuan hei hetian a chung lam leh hnuai lampang hi kan hmuh ang hian a eng ta a chu chu a mawi em em mai a ni hei zanah phei chuan maw mawi em em mai a. Hei ti hian hetiang lai hian an dah ti hian chung lam chung lam leh hnuai lampang hi a rawn eng a a mawi dangdai riau umm chuan a chhung kan lut leng a hei heti lai hian television awmna a ni a. Fel fai khawp mai a kan hmuh ang hian hei an television bawm ti mai ila a dahna pawh a mawi a fel fai a thil simple ang reng si mawi si a ni tichuan tuna an television enna thutna sofa chung hi kan thlir leng a hei kan hmuh ang hian. A mawi khawp mai hei an light te hi. Inchhung hi hei hian a ti pui a ti mawi kan ti dawn nge hei hian a ti chei a ti pui khawp mai a ni an inchhung hawi vel hian rilru a hahdam sawng sawng mai a mumal tak hian an plan a simple kan tih mizo pa ina simple mawi kan tih ang. Kha tuna an inchhung hi niin ka hria. Hei an dawhkan te pawh hian en ila mawi khawp mai a an thing hman te a mawi a chuan. Heti lai hi no dahna tih te kha a ni a kan ti lang tawh tho na chungin chiang deuhin cabinet hi kan ti lang leh ang a rawng hi ka rilru lawm chu a common lo khawp mai a rawng taka hi a common lo khawp mai a a rawng an rawng hman taka hi. Tichuan hei kan hawng leng an chhuar hi hei umm tikhan kan khar a kan hawn rual khan tihian a chhuar khu khu a rawn tawlh chhuak a ni nia phone atang hi chuan in hmu thiam tho tur a ngai ila a chiang tawk lo thin a phone atang hian hetiang hi amaherawh chu hei kan hawn zawng hian tuna an chhuar pawh hi hei ti hian hawn rual hian tin a rawn tawlh chhuak a ni. Tia zu zu lak kha ngai lo amah kha kawngka hawn rual khan a rawn tawlh chhuak mai a hei heng te hi a mawi khawp mai a a mawi dangdai a ni a mumal a ni an in plan hi maw kan hmuh ang hian tihian kan khar leng a khar rual khan a hemi chhuar bik a hi kan khar rual khan tihian tihian a zu tawlh lut dawn a ni tihian a zu tawlh lut dawn a ni maw. Changkang reuh khawp mai common lo umm tikhan tichuan hei hi hmeichhemna bawr vel kha a ni a tin hei tin. Hei hi kan hawng leng a umm tihian chawhmeh bawlhlo kan tih hmarcha dip te tiang khan chawhmeh kan telh thin kan bawlhlo ang kha khami dahna a ni a hei a chhinna hi tunlai tawng takin a si ke khawp mai a sap tawng kan hmang ve khanglang nge a si ke khawp mai hei a changkang. Inchhung a chei tichuan helai kut silna a ni a chuan kut silna chung pawh hi kan hmuh ang hian umm thleng te leh tiffin dahna a tih ang kha a ni a a bikin thleng remna a ni thleng leh chawhmeh. Suahna bel kan tih ang chi kha maw dahna kha a ni hei hi a mumal khawp mai hei hetia phone a han en hi chuan a lang zau duar lo thin a mahse fel fai em em mai a ni hei a inchhung hi maw zau zau hawk kha a ni lo mahse. Mumal em em mai a chuan hei kan hmuh ang hian helai hi engtia kan tih ang chawhmeh fatu ina aw eirawng bawl tu ina eirawng a bawlna dawhkan a thil siamna eirawng bawlna kha a ni a chuan a chung lampang hi hei light pathum heti hian a rawn kal a hei hian a rawn chhun thla leh a an ei insiamna. A mawi khawp mai a hei heng te hi in inchei tu ni bawk eirawng bawl tu tan eirawng bawl ti nuam tu ni bawk khatiang kha a ni a hei a fel fai a mawi tin ceiling pawh hi kan hmuh ang hian a simple khawp mai a hei an tih han chei. Deuh chuai kha a awm lo a amaherawhchu nia phone ah a nia kan lak hun hi zan lampang thil te lo nia chung lampang pang hi chu duh thu sam in a fiah lo maithei a amaherawhchu min lo hrethiam ang a a simple khawp mai a ceiling pawh hi hei kan hmuh ang hian ih simple deuh mumal deuh ang kha ih hetiang en pawn a ni hmuh a nuam sana lian a ni a. Tichuan an inchhung bik hi chu kan duh tawk ang a, tunah hian an room lampang kan hawi ve thung dawn a ni umm. Umm hei tunah hian an room bedroom lampangah kan kal dawn a kan en dawn a hei a chung lampang step atangin kan la leng e aw a chiang zawk nan hei a mawi reuh khawp mai in plan hi hei hi architect kan ruai lo an ti a an insak ah hian ah architect ruai lo a anmahni ir awm chhuak a an plan a ni a mumal khawp mai mi thenkhat chuan architect in ruai lo maw an ti a mak an ti hial thin amaherawhchu hei han en ila architect hnu ang mai a ni architect kut chhuak ang maiin a mawi a a dak hlauh mai a ni tin an chhuat pawh hi hei kan hmuh ang hian a common lo a changkang an chhuat rawng hi. Bal lang si lo, light bawk si kan tih ang kha a ni a. Umm tunah room lamah kan chho ang. Umm hetiang lai te hi kan hmuh ang hian teak an siam a ni a step sir te hi. Thing hi mawi khawp mai a, thing rawng hi a nihna ang a natural kha an thuam mawi a nih chu hei a nihna ang kha. A mawi bel chhan leh a nih chu thing mawina kha idea khawp mai a ni. Tin helai hian inchungah hian hei a zau lem lo amaherawh chu zau lem lo tak chung hian mumal deuh maiin helai hian computer room fel thlap maiin an awm leh a tichuan a bul chiah hi kan hmuh ang hian room a ni a hei hi an fate. An fate room a ni a an fa te pakhat room a ni a tin an room tinah hian hei hmuh hian bathroom a awm nghal thlap mai a mumal tak mai a ni a hmunah hian en chiang ta ula i rin aiin an van thiam em em a hmun a zau si lo an inchhung an in hrim hrim a zau si lo a a van fel fai aw in tih ve tho ka ring a hmunah kal ula chuan tihian zau vak si lo hian a mumal em em mai a ni anmahni sawi tak ang khan architect pawh an ni lo a ih a zir a zir pawh an ni lo a tih lampang kha amaherawh chu an nupa idea a an plan a an sak kha a ni a hei a tha khawp mai umm ti hian kan phei leng a. Tichuan heti lai hi kan hmuh ang hian an fate room tho a ni a tichuan. A chin a ni ang deuh tho kha a ni hei kan hmuh ang hian tah pawh hian bathroom kha a awm a hawng tawh lo ila kan hawng tawh lo mai ang a hei chu a china room chhunga bedroom pakhata mi ang tho khan mumal deuhin an siam leh a tah pawh khan tichuan tuna mi hi. An nu leh pa te room a ni a hei kan hmuh ang hian heng lai te hi mawi a pui khawp mai a an room pawh hi zau over chu a ni lo mahse hei kan hmuh ang hian hei hian a ti mawi khawp mai a ti pui khawp mai a zau si lo zau em em si lo khan khami room chhung ti pui tur khawp khan ti mai ang. Ti hian chhuar thawmhnaw dahna vel kha an siam ta hei a mawi khawp mai a fel fai ang reng khawp mai a an hmuh hian a pui khup khup khawp mai mumal taka plan a ni tih hi anmahni nupa rilru tanga plan a ni hi a lehlam atang chuan architect ten tih hian tunlai in an duang a man to tak tak ten kan ruai thin a amaherawhchu architect. Pawh ni lem lo a zir a zir pawh ni lo hetiang lampang zir lo hrim hrim kha nia amaherawh chuan nupa idea hetiang an plan hi a ropui dangdai hrim hrim a ni tih kha kan sawi duh a ni umm hei helai hi an khum lu lampang ania chung lamah te hian eng in a rawn chhun thla eng chiai mai a hei. Hmuh hian a rawn kap mawi khawp mai khum te maw rawn kap a rawn kap eng phah mai a mawi tak a ni. Tichuan hei heng lai hi dressing table dressing nula te hmeichhia te incheina hmun ang kha a ni a tichuan tuna kan hmuh ang hian hei hi umm hei kan hmuh ang hian darthlalang a ni a hei hi a lian a mawi a hei pawh hi inchhung ah an room chhung hi a chei khawp mai a he darthlalang ah hian tihian inchhung cheitu ni bawk lian tham takin hei kan chen lo a ni sang deuh mai lian pui maiin an dah a inchhung cheitu chei mawitu a tling khawp mai hei pawh hi an room chhung chei mawitu a tling khawp mai a tin hei kan sawi tak ang hian helai pawh hi bathroom mumal deuh maiin tah pawh hian ah a zim a zim in ti teh ang mumal takin awm thak mai a ni. Tichuan hei helai hi tuilum her chhuahna kan tih ang chi te khan fit thlap a tah hian hei kan hmuh ang hian mumal takin thil reh reh hi a nih tur ang hian a awm bu tih mai tur hian an plan a a hmunah hian kal ta ula ka rinai lova zim vel in hi intiang a mahse in han lut anga rinai chuan. A lo fel fai thlap si a pawna a lan ang ai khan a chhung lamah chuan a lo ni hauh lo tih kha an sawi duh a ni. Hei Aizawl a lang chiang tawh lo a hei kan buang hian Aizawl saw saw thing vel sawn a ni a eng mai a ni. Chuan tuna kan hmuh ang khuan khawlai khuan uaima chhang ten Mizo lam Mizo cultural dance cultural dance kha an zir mek a tunah hian tuna an zirna hmun hi Zemabawk high school a ni a Zemabawk high school kawt tual a ni. Tunah hian a inchung berah kan chho ang a sawi tak ang khan an in hi an sak hlim deuh hlawp mai ah ni tam pawn la luah lo a sawi ang khan ni tam la luah loh a ni a in thar deuh mai khan a ni a tichuan a chung berah kan chho ang a a hnuai atang khan kawng an a ni a tin a chungah hian kawng a kal leh bawk a an in hi umm hei kan hmuh ang hian hei a chung ber a ni a chuan tichuan tah hian hei anmahni hian taima a hei kan hmuh ang hian pangpar chi hrang hrang te an dah a a chungah tichuan lettuce tih te hei kan hmuh hian lettuce a ni a tiang chuan dania kan tih te leh hei he lamah hian tomato te bean te pawh a nia hei ti hian an dah a bawrhsaibe te pawh a awm a kan hmuh ang hian tichuan hei heti lai mi hi tomato a ni a heng te hi. Tichuan hei kan hmuh ang hian tuna an inchung hi mumal zawka la ti zel tura ruahman a ni a tah hian ti hian thlai hrang hrang te hian an siam ang a a eng ih a pot aiah a ti khan an siam ang a tah hian chawhmeh tam tak te pawh an la thar tur a ngai ila hei kan hmuh ang hian an la rah chiah lo a amaherawhchu chu an rah har tawh lo ang tih hetiang en pawhin a hriat a nakinah chuan inchungah. Chawhmeh tur te an la la mai dawn tih kha a lang reng mai a ni tichuan he lamah hian mai an te a awm a hei a no khawp mai a mipui kan tih te a awm a ti hian tunah pawh hian an la zam tawk lo a nakinah chuan a hemi sintex an tui zem chungah te pawhin a la zam chho maithei a ni hetah bang ah te hian chawhmeh tah chuan an la la an la la mai dawn a ni hei mai ang te pawh an la sik an la sik mai dawn tih kha a lang reng mai a tichuan hei helai hi chu lei a ni tawh a umm anmahni ram chin tho a ni a lei a ni tawh a ti hian tah chuan a tarang hian tiang an inhin sa phei ta a hei han en hian a zau lem lo an in hi amaherawh chu an sa zaih daih zai thiam khawp mai a kan hmuh ang hian. Ti zawng hian a chiang deuh ang. Tichuan hei anmahni hi nia thluak hi an hmang ve ang reng khawp mai a tunlaiah tui a harsa a harsa kan ti a zawl khawpuiah te ngei pawh tiang hian tui a harsa kan ti a ah chuan ruah ro sur sela hei kan hmuh ang hian tui ruah tui kha an khawl a ni tah hian an lo la leh a ti hian a hran pah a connection a man chawi a tui a lei kha ngai lovin ti hian eng emaw chen kha hian a phuhru dawn tih kha chiang reng mai a ruah sur veleh khan tah hian an tui khawl na ah hian tui a rawn lut mai a ti hian ti hian a in to delh tih zawng te pawn sawi ila kan sawi sual awm lo ve a fel fai khawp mai an thil tih dan hrim hrim a hi nu taima pa taima an ni a tin an mahni an tunlai kan ti dawn nge ni tiang chu an ni a tichuan hei kan hmuh ang hian an inchung ber atangin Aizawl kan thlir phei dawn a Aizawl ti mai ila kan awmna pawh hi Aizawl tho a nia Zemabawk a ni a tichuan Zemabawk atangin kan en phei ang a mawi chiai chiai khawp mai saw Aizawl khawpui te un mai ih duh ang hian a mawi tawk lo zawk a chhan chu kan hmaah hian school bawr vel a an thingphun lian tak tak hian Aizawl hi duh ang hian a ti lang chiang thei lo a tichuan khi laia eng kan hmuh khi eng nasa bik tak mai hei kan hmuh ang hian hei hi sky walk kha a ni a heng te pawh hi Mizoram ti mawi tu zan lamah te hian a eng ut a ti hian mi an tlawh reng a heng te pawh khi keini pawn kan la tlawh ve tur a ngai ila hun kan neih chuan. Kan Zoram khawpui ber Aizawl a nih hi a taka la kal miah lo te pawh Mizo intih ah pawh kan awm mai thei a chung tan chuan aw hei pe ut mai kan sawi tak ang khan a lang chiang lo hei henglai thing leh thing lian pui pui hian a hliah a hei school bul vel ami hian duh hian a lang kim lo zawk a. Amaherawh chu saw deuh mai a mawi khawp mai Aizawl khawpui umm khawpui a rawn ri dur dur mai a tunah hian hei kan duh tawk hnai dawn ang a tuna house tour ti mai ila kan nei chu tunah hian an an pangpar kan la ang sir zawng hian a lang chiang deuh a hei pangpar te hi. An la par dawn chauh ti hian an mawi dawn khawp mai a inchungah nun ti hlim tu mihring nun ti hlim tu te hi an nia heng pangpar mawi te hi mihring nun an ti hlim a eng kan sawi duh bawk a nih chu umm tunah chuan ka tih zawng kha ni mai teh se aw.